Tangju chu skating competition a telin pakhat na din hmuna hawa national team atel phangei tura du sakna anhan lai chuan master tang tia an auri chu a sha ta wangin amumanga chang chuan a har chuak zok a chan pa liaojen yu chuan lo kai thobin bus chung rim che taka wang chuan I voyem ni ti in zota Tangju chuan apa mo pu in athil eitir rawanga a voi chu rim chhia ani thu chu alo soi ve wat Linchen Union University Linda tia an shat lara chuan an kalni masaber turani wangin an phur ve hle a Tangju le JNU te chu campus a kalkwalin University a club om te chu an en kwala Tangju an hockey club a mu chuan inzialu ve ngal chu aril ruka hockey team manager ma jiao bin chuan an ni pahni a mu chuan tuilo viau ma se Jenny Wan Tangju chu speed skating champion ani thu a soi wangin angai vin le viau loya Tangju in a room tura thlen chuan a mel shot sa huan chuan alo lom hle a hun rei tak anin sheto bok Yubing po an game khela chuan an team champion puin a hlim hle a chumi pia lama a idol Ju Feng a mu thei chu alom viau bok Ju Feng chuan a thiam zia shilin a fui ve boka Yubing tan chuan thil lom om tak ni in a idol a mu thu chu a chan pa da jiang chu a shil ngala an ni po chuan lom puin Ju Feng chu an mu chak ve hle bok Tangju in bual tur chu andur ma shawara chhata wangin sports center lam chu apana mi pale me cheman tur zok shashang lovin a mu masaka chuan alut ve top thlangwang taka in wala yin Yubing chu a pya cha chuan ron lut ve a Yubing chuan mi pa ve tho tura nga yin a be bor bora ma se Tangju ero in mi pa o sha chuan a hoi tang shu to Yubing an sampu manadil chuan a pe ve maya Yubing shat lo turin thom dim takin andom lampan chuan akal nal nal Yubing chuan shampoo pek le ta tum chuan alo om to lo ma se Tangju ID thlau chu tharin a en zui vung vunga zingani chuan Tangju te roommate pakhat Liu Ying po alo om ve to a za zum melin Tangju mita po chuan en manglo chuan a in hmel sha tira Tangju zirlai a shat nuwa ero a thlun phel ang parparin a soi thei ngal thunga manager ma in Yubing a kau angin aruma Yubing chu aluta a assistant tur me che profile shang shang a mu chuan Yubing chuan angai thamang lo Tangju minga muero chuan a top chuta kumruk mi ani lai churun langin ama le ama chu a in bia a he nu nen hian engthil ma ti dun ka du to lo a ti lain ama no pangzo ke ro chuan nuna thil lo thleng ve reng ani anga ma chhun jok turin alo ti thunga manager ma hne na Tangju thlan thu a soi chuan manager ma chuan makati hle a chan po a assistant ni tura fit na pakhat ma anei lo wanga ni a zirlai te chuan Yubing tan changkai na an nei lo shim shim zok ma se Yubing chuan thlang lui ta thawa a chwa san ngal bok Tangju class ma sabera chuan aning ngal hle a chu subject po chu anuam ti wang ni lovin an transfer awang chawa la ani bok a phone khoiru in uda jingan skating competition na gold medal lak na thala ka post chu alom pui thu in a komena uda jing chuan ani po atel ve thwaya be sei thu in a ron soi chuan Tangju chu alungai viawa skating chu a thiam ber thil ni ma se atan chuan hobby pakhat ve mai chau ani to class achanga a chwa rwalin JNU chuan alo nga ka nizan lama an university vurlal pa an ti mai Yubing in bual en thlak tu manom thu shilin security camera in alo lak fu chin chu a mu a Tangju chuan ama ani ti a in shat nga lawangin JNU chu thudanga soipui wat JNU chuan a kaldan chu a mu nu an thu chu a soi shama Jauran chuan Tangju te chan ho chu lo mu rengin Tangju chu a mel shat ani ti le angai na vak lo ti chu a shat mai bok Tangju chuan a kaldan ti danglamin a chan te chuan video ami chu ama ani ti an shat lo na na kal danglam chu ani bok manager ma in Tangju kau angin Yubing assistant tur chuan contract an ziak fela
tang ju in ama an thlan chana zo chuan chandan tur a hai cham viawa ani aya chale thiam tam takara ama an thlan chan chu soifak tur a shebik lawani eng tin tin emo chuan lam chu asiam thei shama kon che kan sign zo in tang jui chu yubing muturin a shwai le a volal pa ti hiala a ming le man vua ani angin alarin ngai sa na hlo hle a tang ju in a maza na thil thleng manager ma zo chuan ani chuan fan sanga awanga an boi pha viau lo thu le chiang taka ama in bual an en thlak lo thu a soi awangin angai to boi viau lo thu a soi chuan tang jui po chu a thoveng hwaya yubing omna an thlen chuan yubing chuan a shat lok tu awangin in ring tok takin alo ma chona tang jui chuan en vung vungin yubing chu a mel shat chin kha ani ti chu a sha chuak chau an no pan lai ron langin tang jui chuan yubing chu ti thain a koi chiama chu tiang chuan an tlei rol thlengin tang jui chuan yubing chu a ti buai chin yubing chuan alo shelo der phota tang jui ero a chan pahlui ani ti a shat awang chuan thoveng sotin ril ru eng thol tak chuan a in shat nun tira yubing po in a shelo der rei lem lawa tang jui chuan a hma a alaka omdan te rulnan a assistant roi lui ni ringin a hlim viawa yubing po in rulet nana ti ani thu soima se an ril ruwa omero chu a in anglo viau thung tang jui tan chuan a chan pa in a du sakawanga a assistant chantir angin anga ya yubing ero in khang hun la ya ati du da china wanga roi lui ani thung anzir lai te chu anin zota yubing hlotlin chho viau lain tang jui ero azir lai lama chuan tur a nei lo viau thung hun kal toron langin tang jui chuan yubing chu pakhat na ni lo turin awawa apu in Disneyland a shwai ngai theinan ama chu pakhat na ni du in yubing chu a chhana diklawa chang vek turin a shila yubing chuan tang jui chu a hlo thei ema wangin le ama aya a hwai dai zo ka wangin a thu chu a zom lo ngam ngai lawa hwan ne na chuan yubing danglam to zia soya hwan chuan mei chengai sak ngai mia lo ania wangin ano pan lai po in chutyang chu ani em ti alo zot ve bok anno pan lai ron lang le in tang jui chuan yubing chu mei chia anga chei bolin a du danin a om kwal tira khang hun la ya mi pano panglom om tak ni chin ang mi zia kha ani to lo ti tang jui chuan a sheve bok yubing po amu mangra phlak taka chang chuan a har chuak hlul khang hun lai kha tang jui tan chuan hlim om tak ni ma se yubing tan chuan mangchia ang chawani tang jui id chu enin ama a ati chin to dan zong zong chu rule turina intiam ta bok yubing te practice an chan ma in tang jui po athleng ve sha ma animal assistant chau turemo a in ti la yin yubing chuan a teammate te ne na an team assistant tur anga soin na an du an tho tir thai thu chu a shila chhuna ni po in yubing chuan a chhor theina tur zong zonga chuan a chhor veka tang jui chuan engma a eiman lo wangin yubing te practice le lai chuan a lo mu thlu a manager ma in a hma a shil to angin a thlona practice ve thei in be sein a skating phei khok te po chu a in keng ve thlap ma se yubing an a chhor ha ema wangin a lo mu thlu ta si a yubing an a kai har meu chuan an lo chwa vek to ba ka room chu a lo thim deuh vek to yubing chuan a thla adu empty zotin tang ju in adu thu soya a thut don ve le atlan son thuta yubing chuan khonga ya nekin anui so viau tang ju po lung oi lo tak chungin andom lam chu apana amuthil hlanin yubing an a mai a chei chha sakti po chu a in shelawa an room alu chuan a chan te chuan an lo nui chiama dar thalanga a in en chuan yubing ti ani ti sha in thin rim takin a aw khum chiam ringota practice na hmun an thlen chuan yubing chu kawin thupoi mo tak soitur anga langin a kun tira a in rin lo lain an lu chu a tau tir pop yubing chuan na ti viau bok min ban ro ti in ama le ama chu a in ban tira ma se yubing chuan an contract siam fel vek to angin poisa tam tham tak choya ngai don thu chu alo shil tang jui chuan an contract ena chutyang lam a hmu lo wang chuan atang na viau don na in contract kha a chhar zo lo wangin atang na ngam talawa
engwanga hetianga ka chunga khosa ngei ni a ati chuan yubing chuan enge ka chungai ti te kha ilasha em ti in amit siai khumin akal sana tangjui thinrim na tok chu alo tling viau thung dining hall a chuan tangjui chuan yu yan chu jen yu emoti in atukhuma chuan a benglol jeng yu chu soilo a mel shat po ni lo laka chutianga a che tawang chuan thupa choi zung zungin napkin chuan a shungal mol mola a thian te chuan lo hmu in an lo nui tlek tleka jen yu hne na chuan a idea theihila wangin soy milk leisak turin a nge na ami ben pa ta turin thupa choinan leisak ngal turin a cha bok iu bingan a khosa khum dana soi chuan an thin rim pui ve hle a tangjui ro in ala le ming thatna in a ril ro pot peng zo to ni a ngai thung a hna atanga bang mai tur an ti chuan poisa choi a ngai thu le a choi za tur te chu a soya konchak ber chu da bawdan ngai to ila i zalen ani maya lom Jenny Yuan ati chuan ngai dan thataka nga yin yubing te practice lan chuan an team manager room a chuan an lut ruta bok tangjui lu hlanin apona an lo nga ka en kwal tura Jenny kal chu huan point azui ve nga la an om lo ti tangjui chuan shelovin thlamang takin an konchak ziana paper chu alo zong kwal adu a muta motia manager ma chu phone mi bimol molin aron luta a thian te pani in signal an pek mi alo awang chuan alung oi lo viau bok tangjui chuan aman chuak nia nga yin a hlau thong viawa wa nei thlak lutukin alo hmu lo hlo phone man boy lai chuan room chu a chwa san wata akal tumna a security duty anom wangin room pi a chuan a luta manager ma akal son ta motia chuan chwa ngal mai atum chu players aron kalvele che awang chuan atlan lut le rang hle locker pakhata chuan abi runga la mi pahau in thla ka hmu chuan a in khar phui wat ma se bora ka lu lo chuan a om thei box si lo nen chuan a hong le thin yubing a phei khok thlak tura locker a hong chu tangjui lo om ranga hmu chuan rang takin a khar le ngal a thian te nan hmu lawin a thian te ruala chuak lovin a nga khotla ya a locker a hon le a tangjui lawin khuna le kha hmu chuan chu sakatum ngal wat ma se tangjui chuan alo thuk ru ve tlat alak ngam lo ringin akor om chunga chuan a da a yubing ro in thupa choi masa in tangjui in rin ma in a phor chuak ngal zat yubing chuan na thatta ka thok turin le chutiang thila inti boi to lo tur chuan a cha a tangjui po lung oi lo takin a chuak na na huan laka lung oi lovin amu mak huanin ngaidam dilin thupa choinan eitur le sak turin a intiama chuti lai mekin yubingan ronbia in iban theina tur poisa inei ma chu na tho turin ei ti sherengla I homework kengin library a ron kalang che a ron ti chuan thinrim em in amulai chu athawa adam chhungin chu tiang taka midang hnuai chha chu alani ngai lo mi thu hnuaia akun ngai lo bok poisa anei lo ani po in thakhat tal a tho angai do na thakhat chau chu atwar thei anga tia infuin library lama chuan akala midang mit mei po veng zo lovin yubing do kana chuan a bek chu ada ri thuaya a chong kampo chu avin viau bok midang mit mei venga yubing an chong zoi tura ti chuan a thom dim ve dewin yubing chu ala chong na saviau chate te chuan le kha chu an zir ve le maya yubing an thiam lawin yem ti ya a thut nai chuan isam purim chu sha to na ka nei ati le tangjui chu a hlau thong ru viawa yubing chuan geometry cho tur pakhat pe in tangjui chuan ol ti viawin a chhana hmu chwa po chu sang ni za som kwa ani a yubing chuan alaka a che dana ngai dam dilin a hun kal to te chu thengil puya asoma in ngei taka omdun zel thei adu thu a soibok chunga thil soite chu ati takza sha tirnan anom na achanga metar sangni za som kwa ala a room 208 a athil tura da sak tho chu ashila ingwanga ane na pengal mai lo nge ti tangju ina zo chuan kumruk nuwa kanin mule chawa ni za som kwa cha ani bok thil thleng palani lo chuan omze nei takani ma na atile an om dan chu laklo viawin tangjui chuan
min du em ni a titlonga Yubing chuan chang mai lovin a nui ringot Yubing room soina hmuna chuan akal nga la present bom a hmu ve le chuan phur takin a honga a chhunga oma hmu chuan a hlim rei lo viau a ID a shampoo le a underwear thlo chu alo oma Yubing khan ama ani ti a hre chiang don lutuk ti a hria chuan za lama kal lovin a thina rim viau zawk library a let le in Yubing chu dokana chuan anem tlu a alaka che dana chuan alung oi hlul lo ani ber an om dan chu meiche pakhat chuan an pia lama changin thla alo lak sak char char buk Yubingan atu ka tok chuan pe ma tura acha chuan tangji chuan anin bolna hmuna thil thleng te chu tu ma shil lo turin avawa Yubing chuan laudon lo viau ma se tangji chuan poisa ka nei lo viau zawk helai hmuna hian ke chu zirlai satla ve mai ka ni nangero mi zong zong chung eni ni boka a thalo zonga an sha chu idu hau lawang ti in avole ta Yubing ti hlo na na midang ma a anin bwal chung chang a soidon chuan a moi hup sakin Yubing chuan a shwai son vat pon an chuan nuwa Yubing bike bera zo chuan a ko mu bula chuan a kala Yubing rin lo takin a tlo thlu chhuai a hmasa bera oma ani wangin adang po chu a tlu phei nuala naktuk news sa alani du lo chuan siam thavek ro ti in a kalsan nal nal an room a thlen chuan huan chuan chanchin lom om ti in Yubing fans group a hmu chwa thu chu alo shil tangjui thong chuan a fans ani ve lo wangin enghe huwa chuan alo ngai lo email mai sha chuan ne na changtui ni ti na ni mai ti in tangjui chu a fuya Yubing fans group a library an thalak an lo post chu huan chuan en tir ngal vat an chong kam ngai om tak tak chu tangjui chuan a chiar thazela ngai dan thar nein huan ang chuan a chong ta a henu hi ka room mai te ni hi Yubing hian atet lai changin angai zong to tun thlengin ala beidong du lo mase ka chanu hi chuan adu ve si lova tok chuan lei sak tur te na ti a ka chanu hian adu ve ngang lo bok nen pui thein omem le ti in group a chuan a chonga an oi lo don viawa ani tak tak thuwa a chan ve thlata wangin a thil soi chu a dik nge ani ti an ringa Yubing breakfast lei sak du chu an chanem viau bok Jauran chuan mi pahau exer lak na pia chuan a o soi zoin a ding ve renga mi pamit laviau ma se Yubing chuan en liam ringot Yubing chu da jangan a run fin ve chuan tangjui ne na anin kara zota puitling taka a om theinan ka pui ti chawin chang tangjui phone na bia in a breakfast tur a pe tu empty a zota tangjui chuan reilo te nuwa adon tur tho chu a soya phone na da ngal ani ro khuma chuan ala muthung a fans meiche pakhat chuan breakfast ron pe a Yubing chuan ring hlelin thudik mi shilla movie ken puyang che ti in a thlema chunu chuan a fans group a tangjui thu soi chu a shil ruvek thudik ka sha ta ka chuan a fans chuan tangjui chu a du viawem ni ti in a zot phonga Yubing chuan a thil in a hak chot da jang po alo nui hoka Jauran chuan napkin ron pe ngalin Yubing point lom thu alo shila zo na don bel hlawin a kalson ngal zana chuan an roommate te ve chuan an pan in kar chu an zo ton seka anin kara engma omlo zia soin an changna don viau thung zinga chuan Jauran chuan Yubing a hmu ve le in hmel shat na a nei chali a Yubing chuan napkin a man tira wangin lom thu alo shil bok Jauranin tangjui nen cousin an ni thu a soi chuan anin kom ngei viau tur anga ya mase Jauranin mi fel takini ati che ati chuan anin kom ngei viau don lo ti chu a hre thiam ngal manager ma ne na changin tangjui in breakfast a pek ri don lo thu le midang Jauran chuan a pek don thu a ron soi chuan Jauran thil ken chu alak saka mi pa ngai tak ni in a hausa viawani a ring bok mase tangjui hmu chuan amu ta in thlak le vek to tangjui chu kawin until eina kor rak chu pai turin ati a Jauran poin a eina hnu a pe ngal zat tangjui chuan thin rim takin Jenyu chu a pe ngal soka Jauran omlo hnuwa anin zui dia chuan Yubing chuan Jauran atluk lo zia a soi khuma tangjui aima in a chan te pahnih chuan an lo la na viau
yêu bingero in tangju in mana changa ati chin chui shwai nei chu a in me tok lek ti shilin alu sana tangjui poin lung oilo taka a bek aksokin a zui ve ngal tangju in music rig na lama asia a alu chuan yuan chu skating lo practice mekin a chezia nal tak tak chu tangjui chuan thiam ti takin a thlir renga an zo ve le tangjui chuan a lo be koiwat yuan chu mitharani angin a zak zum hle a an ho tu te ti dan angin a om ve mai bok tangjui poin a thiam thil chu a fak ve chiam boka ice hockey practice tur te an ron thlen chuan yuan manager te nen chuan anin ti buai le a ice hockey team coach zu chuan yuan coach jin chu hun pek belin an nga tur thu asoya coach jin chuan national figure skating champion ni lai yuan chu chuang hle in an hma a athiam thilalan tira ice hockey team po in a chong elna chu ngai theilovin an theina lan tir ve nge an tumbok da jang chuak ma saber chuan an be sei ang chu a phalo ngal pang yubing chwa ve le chuan ati ve thei zela wangin yuyan nen chuan anin lu chok zak zaka ma se yubing chu chaklo zo ka chang ta hlo tangju in lo nui ringot po chu angai theilo le hle ringot tangju in yuyan a faklai te chuan lo ngai thlave in ati boy seka tuya dil po in tangju chuan pe vatin yuyan bok chu angai sakle yubingan akutana thule ama a in theilo thu soi chuan ning zetin a in rin ma in tui chu a in tir pop yubing po in adil non to lo chiang khop mai lunch ei puya yuyan a som chuan a chan te nen dokan pakhat an kil dal yuyan nan a eitlem hle ti a sha chuan khonga in an re thei viawa angai du sak taka a pe ka piang chu yuyan chuan a ei theilo chan a lo soi zela a zakru viau to chutianga midang ngai sakvel yubingan mu chuan ngai theilovin anom na apan nga la yuyan ne na chuan tangjui chu nai du lo turin le ami za tak tak ala sha tur thu chu a shil lok ve nge ya ma se yuyan chuan a fel thu chu alo soi da ya wangin a dang der tangjui po yuyan thu soi wang chuan a in ti thei hle yubing chu atet lai zong zong po a tangjui kho sakda na sha chana wang le tun thleng po a alaka a om dan china wang chuan nuam sataka om tir bik chu a du lo hle a thin rim in beng dai tum si lo chu da jang local hlowin a shwai sang thei ta sham da jang chuan tangjui laka thin rim lo turin a hnem ve mol mola huan huan poin tangjui chu a hnem ve bok